Naupang Kaihhruaina Bung Somngana Chhunzawmna tur finwarna ringot ai nung Chhunzawmna ada sangjok Naupang te hian khovel tana mantlak anni theinan zirna dik an mamo hlea ma se finwarna ringot uma nung Chhunzawm thatlam ngai tha si chu adik lawani chu wangin thalai te le Naupang te zirtira chomlena cheimoya thlitfim chu nu le pa te le zirtir tu teril ru lo tu ber lo ni ro se zirna in atum chu nung Chhunzawm ani zirna sang ber chu nung Chhunzawm tha thei tu ber hriat na le in thunun na pe thei zirna ba ka an tharau nun pathia nung Chhungne na in rem tir tu hi ani chatuan thil hi kan du'a kan ti bo mai thei ani lo zirna sang ber chu kan fa te le thalai te hna pathian kong atak nge ya hriat na pe tu le Christian azirtir te hna apek pa ani na zona pathian nung Chhungzirlai te anril ruwa nim nget tu Christian sakho finna ril zirtir tu chu ani thiamna chu mi Kaihhruaia ti hmason tu ani Naupang te thil zir hun a oma thalai te le khazirtir hun a ombok heng thil pahnih hi sikula na sataka kai kop turani Naupang te chu swalrong bol turemo felna hna thok turinemo zirtir chhuat thei anni bok an hun masalama an zirna donin thalai te khovel nun le an sakhon nun ashil le Solomon po in Naupang chu akalna omkonga chuan zirtir ula a upat huna po athla lowang ati kha hei hi athalam soina ani Solomonan zirtirna asoi chu Naupang Kaihhruaina le zirtirna mason tirna te hiani he hna thoktur hian nu le pa te chuan Naupang kalna tur kong chu hrethiam hmasaro se hei hi le khabu chhiar tam ringot ani lo thil thalama piang te azo oma piang te afena piang te le athiang hlima piang te ahuam tela ataka insumna te pathian trina te unau kara khongai na te le pathian hmangai na le midang ne na in hmangai na te azombok he thil tum ti hlotling tur hian taksa rilru nung Chhung le Naupang te sa khozir lai thleng hian ngai vin an hlo turani pathian rongbol turin mi abuat sai nu le pa te kowa hian an enkol tura da Naupang te hna Christian thiamna petura mo phurna a in ngata engtikong ma in thil dangin an hun le rilru le an theina don te chu kai pengin an fa te chu pathian an hlat fe thlenga watir mai tur an nilawa an fa te chu an chelna ko ta tanga tal chuaka ringlo mi te kota tluklu an phal tur ani heklo khovel rilru an laklo thuk lutuk lo nan an theitop chhuwa sela pathian hna thok turin zirtir ro se pathian manrua ni in an ma ani le an fa te chu chatuan nun nei tlaka in siam bok ro se pathian hmangai tur le hlau turin azirtir Christian nu le pa te u Christa ming indu zong te in faditana in thil tum te chu endikin pathian dan manga fiatlak anni le ni lo in endonem zirna poimo ber chu Naupang te hna pathian hmangai na le tina zirtir tu chu ani mitam takin ti dan hluya an ngai chatuan dai zirna education chu ti dan hlui lutuk le du om lo taka ngai ani deuh vek to ang Naupang te an hun man me ka an thatna turte an thamwa na turte le an hlimna tur lam hoya an nung Chhunzawm tura zirtir na le lalpa tlan sa te kalna tur kong buat sai an zo theina na zirtir chu tunlai to lo lutuk thil tul lo topa ngai ani in fatin pathian khopui kong khar chu hne tu angin lut ve se in ti chuan tun andam lai nge pathian tri tur le athopek te zom tura zirtir tur anni bok thiamna dik chu athang renga zirzo ti a omlo tuna kan le shing nun kalme khi chatuan nun atana in buat sai nani heleya zirtina kan
tran to hi leya vek hian atop mai don lo chatuan thlengin akal zel dona ma ason zelanga zo ti reng anei lawang tlanarwa man ani dana pathian finzia le mangai na satzia te chu puan belzel ani bokang chandam tu chuan nuna tui kama afate ashwai lai chuan shian na satak apehloma ni tinin pathian na tho propui takmai lele wan siam en koltu ani zia finna chu moina tharneya honzel ani bokang lal thut pha atanga englo chuaka chuan thuruk te hi an bozo to anga tun ma a kan thil hriat thiam phak lo tlom thin zia makti na in kan rilru chu akhat don ani